ole ka channel lo thlir tu te in zewain chi bai vek ule tun truma movie kan en ho tur hi sang hi pakhat kuma anti chu attack enemy at the gate sniper movie ania sin ma sabera chon vuram hi alo langa mi pano pang pakhat le putar pakhat hian ching nia an lo chang meka mi pano pang chu aming chu Vasily ani Vasily le apu chuan sakor chu achacha mangin ching nia chu ka ngei tumin an lo changa ching nia chuan sakor chu a hnai zela Vasily chuan a rifle in uluk zet thian alo tina ti chuan Vasily rifle chu apuak ta sang zakwa somli pahni ania German parorum le danglam tak Adolf Hitler kai hroi Nazi ho chuan Europe khomwal puya ram sang sang te chu runin an la duai mai ani he an ram lak na dal tu pakhat chu Stalingrad mun hi ani Stalingrad a hian Soviet Union te chuan German sipai te chu lo dangin an beilet ve ani Vasily chu lo tlangwalin Soviet Union azom ta a Vasily chu rela chuangin Stalingrad lampanin a thian Soviet Union sipai atang thar ho ten en chuan Stalingrad lampanin an kalme kani rel chu September ni somni sangha zakwa somli pani zinga tuipui waw kama adinga tuipui atang chuan longin Stalingrad lampan chuan Vasily le a thian te chu an chuak le tanga lani tuipuya longa an kalmek lai chuan German in do thlona te lo lang thutin German in do thlona te chuan Soviet Union long chu ron beina ron kap ta chiama Soviet Union sipai te engemaw zat an kap hluma a then hlawin tuipuya an zuang kha tuipuya zuang kha a kan chiatum te chu Soviet Union sipai captain ten an kap hlum ta zelani waw kam an thlengta Soviet Union sipai te hian ral thuam an nga tok lo awangin pahnih zela in kopin pakhatin rifle la kenga pakhatin amu a kenga rifle keng chu an kap thlu ani chuan amu keng chuan a rifle chu a mang vele ngal don ani Soviet Union sipai tang thar te chuan German ho chu an beita indona mula chuan German sipai te chuan machine gun in Soviet Union sipai te chu an lo kapa Soviet Union sipai tamzok chu an kap luta ani reife anin ka nu chuan German ho chuan ral thuam an nei thazoka Soviet Union sipai te chu an chechle ani sin dot le a chuan car hi alo langa chu car chu bompuaka a accident a chu car atang chuan Soviet Union sipai captain aming denala fa chu ron chuakin German sipai nan mulo nan ruang zinga chuan a birua German sipai chuan mithi ho chu daman no la takin ti in an silai te chuan han kap le amai ro chu captain denala fa chu an ka fu lo hlawani abula rifle tlareng chu charin German sipai captain in bol ho chu ka atuma amai ro chu a rifle a chuan amu lo omlo Vasily chu lo langin denalo fa chuan rifle chu a pe a Vasily chuan a rifle mu chu thunin German sipai captain te chu Vasily chuan a kap ta Vasily chuan German sipai captain te chu palingot a kap hlum ta ngalani ani khatni a chuan Soviet Union chu an chechelea an sipai tamjok tangthar te chu an chan ani Soviet Union sipai te chu an beidonga German sipai ho an hlau em ani chuti lai chuan Soviet Union sipai ho tulu Nikita aron langa Nikita chuan an sipai captain te chu ko khomin fuina thu a hrila Nikita chuan an sipai captain te chu zam lo tur le an nau te fui phura tlan chi a piang ka hlum turin thu alo ron ve mek bokani chuti mek lai chuan captain denalo fa chu ron tongin an sipai ho tu hne na chuan an nau te chu an beidon thu le be seina an mamboa an enton tur hero pakhat siam atrul thu an sipai ho tu hne na chuan a soya captain denala fa chuan Vasily chanchin chu soin Vasily chuan ama chawin German sipai captain pali lai aka phluma Vasily chanchin chu chanchin buwa choin hero angin choila kan sipai ten be seina thar an nei theinan le German an hlau nan Vasily chanchin chu chanchin buwa chhuat turin an pu hne na chuan adila an pu chuan lo rem ti in Vasily chanchin chu denalo fa chuan a chuata Vasily chu chanchin buwa chuan a chanchin an ziaka hero angin an chua German a hlau thu te German sipai tam tak a tha to thu te chu an chuata ani ti chuan Stalingrad a chuan Vasily chanchin chu a thang ta em a German sipai te po chuan Vasily chu an hlau ta em ani Vasily chuan building a German sipai chu ka atum mek lai chuan no pang pakhat aming
sa cha hian a ram be boya sa cha chu na nu in zanri ei tura a nga thu hrilin Vasily le sa cha chu sa cha te basement lampanin an kal ta nga la Vasily chu sa cha te in awa thleng chuan sa cha nu chuan a kut lo fopin sa cha nu ming chu Filipov ani zanri ei tura anin bua sai lai chuan kong khar chu anon kik ria amai ro chu Vasily thianpa captain Denalov alo nia captain Denalov le Vasily chu in komin an ti tia chu ti mek lai chuan me che pakhat thi aron langa a ming chu tani ani tani chu Vasily chuan rela mu nge kha ani ti a hria tani ro chuan Vasily chu alar to ema wangin Vasily chu a hra thale ani October ni somni pakhat ania German sipai pakhat lo langin a ming chu Major Konik ani Major Konik khi silai kap thiam tak ni in German silai ka zirna an director ani medal tam tak po lo la to ani Major Konik chu Stalingrad German sipai ho chuan an lo cha Vasilian an sipai tam tak aka hlum to awangin Major Konik chu Vasilia thatturin German sipai ho tu te chuan thu an pe alo nia Sniper Major Konik Nazi le Sniper Vasily Soviet Union te thon thu chu Stalingrad a chuan tran alo ni don ta reng mai ani indo na chu tran ani ta Vasily lo langin Vasily chuan building chunga Nazi sipai om chu akapa akaplum ta abula Nazi sipai pali te po chu akapluma Vasily hian ni tinin Nazi sipai te chu aphil ta ngau mai ani Denalov chu lo langin tani nen chuan anin bia tani chuan Denalov hena chuan radio station a thotir turin alo nge na tani chuan German trong a thiam thu le German ho in biak na chu lo ngai thla an sipai te ta na a translate thei tur thu Denalov chu a hrila Denalov ero chuan station a tho chu a hlo oma German ho in bom an thak renga wangin inuna ta na thalawang ti in alo hrila tani ro chuan in an nam sipai te pui atu thu srilin tani chu station a tho nge ya tumta ani Vasily le atrian panhi te chu lo langin Vasily le atrian panhi te chu building chunga tlan lu antuma an thian pakhat chuan lo back upin an thian pakhat chu Major Konik chuan lo mu in aka plumta Vasily le atrian pa chu building chunga chuan an luta Vasily chuan cigarette pung hi a muwa Vasily chuan a chan a hrelo hle Major Konik chuan building hrana tang Vasily te chu lo thlir rangin a thangkama an tang mek ani Major Konik chuan an nam sipai te hrilin pilot tho chuan Vasily te omna in chu an ron pom ta ngek mai ani Vasily thianpa chu an omna hmun atanga tlan chiat tuma atlan mek lai chuan Major Konik chuan ron mu in a beka tak hian aron kapa Vasily thianpa chu Major Konik chuan aka plum le ta ani no pangsa cha chu lo langin Major Konika phekhok chu ati fai saka sa cha chuan an tual chung chanchin buwa Vasily chanchin te chu a chiara Major Konik chuan uluk tak hian alo ngai thla Vasily chu lo lang le in Vasily chuan a thianpa Denalov chu awa muwa Vasily chuan a thianpa Denalov hena chuan a phurzo lo ngong kol aba sak thu hrilin Vasily chuan a bei mek German sniper Major Konik chu ral rel thiam tak ani thu te silai kap thiam tak ani thu le Vasily nge po chuan Major Konik chu aka hlum thei a in rin lo thu alo soya Major Konik chu German silai ka zirna skula an director ania chuti lai chuan Kaulikov ron langin Kaulikov hian Vasily chu aron puidon ani Vasily chuan tani chu muin Vasily hian tani chu arukte in a start to ani tani po hian Vasily chu anar ran lem lowa amaro chu an hun ton hian azir lo em ani Vasily chu an sipai ho tu te chuan German sipai tam tak aka hluma wangle hoisen taka German a beile thina wangin Vasily chu choi moina an hlana Vasily chu a thianpa Kaulikov chuan zingkar ma taka akai thawa Kaulikov chuan plane anei thu a hrila an bula chuan sipai pakhat Volidia telve boka German communication ware bula building hlui taka chuan an biruwa Vasily chuan German communication ware anin biak po na hrui chu akap chatta a ti chuan asiam thaturin sipai pakhat aron kala chu po chu Vasily chuan alo ka phum le tangala Kaulikov chuan an thilti chu German hoin an hriat ngei tur thu asoya Major Konik chu chan chu nge yan tumani
German sipai pakhat ron langin Major Konika pula chuan anin biak po na hrui chu Soviet Union sniper 10 an ka bun thu le asiam thatura kalpo chu an ka hlum thu asoya Major Konika chuan an ruam manna ani nge ringin ruam manna danga nei ve ngala a repair tur chuan sipai pakhat chu Major Konika chuan atira Major Konika chuan mun khan fe atang an sipai tirmek chu alo thi thlai ve reng pokani an sipai tirmek chu kaulika fa chuan ron mu in chu repair tura kal chu aka plum le ta a ti chuan Major Konika chuan Vasily te bi ruk na building chu a muta ani Major Konika chuan Vasily te ho lo chu hun chu alo chang renga ti chuan Vasily te thian thum chu an omna hmuna tanga chu atumin an kal pheya Vasily Trempa Kaulikov chu azuang lai tak chu Major Konika chuan ron mu in aka plum ta ani Soviet Union sipai ho tu pakhat chu ron langin denala fapula chuan Vasily chuan Major Konika chu a thawat angai thu a hrila a thawat lo chuan an naute an chi aya chu wang chuan a thawat angai thu denala fapula chuan a lo hrilani denala fa chu ron lang le in kitchen atanga ei tura ron lak chu tani chu pekatuma tani ro chuan a lo hnara tani hi denala fa hian aruk te in alo ngai zonga alo star ru ve em ani Vasily chu lo lang le in denala fa bula chuan Vasily chuan Major Konikan a Trempa Kaulikov ka hlum thu chu a hrila Vasily chuan Major Konika ang reng silai kap thiam ala mu lo thu a hril bokani denala fa chuan Vasily chu a beidong ti a hria thei top chuan a fuya hero ani thu le Major Konik po chu a ka hlum thei ngei tur thu a hrilani Vasily chu tani te chen na ina chuan avakala Vasily chuan tani hniana chuan a Trempa Kaulikov chan thu chu avrila German sniper chu silai kap thiam tak le rarel thiam fing em ani thu te chu a hrilani Vasily chuan tani hniana chuan a Trempa Kaulikov rifle chu a hnuchia nakin zela in Vietnam alamambo tur thu a hrila Major Konika chu lo langin chocolate mang chuan no pang sa chu an thlema sa chuan a thlem ti hrelovin Major Konika hniana chuan Vasily kalkong Vasily an azo zia thin kong chu sa chuan Major Konika hniana soita ani November ninga ania Vasily le a Trempa chuan Major Konika chu vetumin an basement atang chuan an chuak le ta a Vasily le a Trempa chuan Major Konika chu ka nge an tumani Major Konika po chuan Vasily te chu an kalkong a hriat to wangin an lo chua hun chu lo ngakin mun pakhat atang chuan a lo chang rana Vasily le a Trempa chuan an kong Major Konikan a hriat chu an hresi lova ti chuan Vasily le a Trempa chu Major Konika omna lampan chuan an kal zela Major Konika chuan lo chang ranin Vasily Trempa chu akapta Vasily Trempa chu akap hliama basement lampanin tranpuina zongin akir le ta ani Vasily chu Major Konika chuan adang chep ta hleya a rifle a thlau boxia Vasily chu chet ngai na a hrelawani chuti lai chuan Soviet Union sipai be tuma kalte chu Captain denala fa chuan alo fui ve mek boka tani po chu ral be na hmuna kal chu atuma denala fa ero chuan tani chu angai zon ruk awangin akal ve a phallowa chuti lai chuan Vasily Trempa chu ron langin Major Konikan alo lambun thule Vasily chu a hual be thu chu a hrilta a tani chuan rang takin Vasily atranpui tur chuan Vasily omna lam chu apan ve ta ngalani tani chu aron thlenga Vasily ero chu Major Konikan dar thalanga tang chuan alo en renga Vasily tani chuan plane nein tani chuan Major Konika chu dar thalang chuan alo en khala chu vele Vasily chuan a rifle chu charin Major Konika kuta chuan a han kap ta ani Major Konika le sa chu lo langin Major Konika chuan sa chu no pang fel tak le rin om tak ani thu te chu a hril luama Vasily le tani chu lo langin an thian then khaten chuan basement a chuan in tihlimin an lo lama wente inin an in tihlima an hun ton mek chu theihilin an thian ho chuan basement a chuan an lama nuam an ti hle ani Vasily chuan tani bula chuan a hmangai thu le adu thu chu Vasily chuan tani chu a hril ta dota tani po chuan Vasily chu alo narbik lowa amai ro chu tani chuan an hun ton mek chu akhir ema hreom ati hle ani denala fa chu lo langin chanchin buwa a chuatur article chu alo ziak mek boka denala fa bula chuan no pangsa cha chu alo lang ve boka denala fa chuan sa cha hniana chuan tani omna azota sa cha chuan
tani chu Vasily bula a thu in alo chang ve boka sa cha chu trong zelin denala bula chuan German sniper Major Konica chu a mu to thu le Major Konica chuan chocolate te po chu a pek to thu chu denala bula chuan sa cha chuan a rilta a denala chuan idea thar anei pha ta ani Vasily chu lo lang le in a thiampa denala lampan chuan akala denala chuan Vasily chu a mu ve le no pang sa cha chu ko ngalin no pang sa cha hna chuan a thu hriat chu Vasily chu hril turin atita a sa cha chuan Major Konica chu a pheikhok ati fai thin thu le a pheikhok a chuan yellow dust a kai thu chu a hrila yellow dust chu chemical factory bula a thu a hrila Vasily chu a thin rim hle a denala fan no pang sa cha a man tang kai awang chuan Vasily chu alung oi lo ani sa cha chuan Vasily chu hruain Major Konica ke a kai yellow dust omna bula chuan Vasily chu a hruaita a Vasily chuan zan khua in Konica chu a changa ma se a chau em awangin amu hilta a chuti lai chuan German sipai pakhat localin Vasily chu a thito amoti in asana le a ID te chu alak saka German sipai general le Major Konica chu lo langin sipai general chuan an nauten mithiruanga tanga Vasily ID an chhar thu chu Major Konica hena chuan a hrila sipai general chuan Konica bula chuan Vasily chu a thi to awang chuan ani po silai ka zirna lama kirle to tur chuan Major Konica chu thu a pe a amaro chu Major Konica chuan Vasily chu chutime a thi chu aring lawani Soviet Union sipai ho tu chu lo langin German ho radio in piakna chuan Vasily thi thu an pon thu chu alo hria ti chuan dinala fa hena chuan alo in hrikhlave mek bokani no pang sa cha chu lo langin sa cha chuan Vasily bula chuan tani chu Major Konica omna a hril thu le tani chu Major Konica ka tuma a chu a thu chu Vasily bula chuan a soya denala fa po chuan lo hria in a thinarim hle ani Vasily chuan Major Konica tani a ka hlum ma nge ya tani chu va mu nge tumin tani omna lampan chuan Vasily po chu a chuak ve ta ngala Major Konica chuan tani chu ka tumin atin ta wanga amai ro chu Vasily chuan tani chu ron mu in aron chan man ta ani ti chuan Major Konica chuan no pang sa cha chu double agent ani ti a hre tangal bok ani denala fa chuan angai te bokin Vasily chanchin chu chanchin buwa chuan a chuale ta a chuti mek lai chuan no pang sa cha lo langin no pang sa cha chu Major Konica chuan a lo man ta ani Vasily le tani te chu hun mangdunin an hlim em a mangai bia thu te in hlanin an malam hun tur te chu an soilok vela chuti lai chuan tani le Vasily chu an dinga tani chuan thil engemaw hi awa muta a en hlatna mang chuan awa thlira tani chuan no pang pakhat an khai hlum hi awa muwa tani chuan sa cha ruang nge ani thu chu a hre ngala ti chuan sa cha thi thu chu denala fa po chuan a hre ve ta a sa cha thi thu chu anu hnena po chuan Vasily te chuan an hril ve ta ani sa cha chu German sipai Major Konica chuan a khai hlum hi alo nia denala fa chu lo langin Vasily po chuan Major Konica chu ka hlum nge tumin a chang ve mek boka denala fa chuan Vasily bula chuan ama chu chacha a in pek tur thu le Major Konica ama aron ka vela Major Konica chu lo kap turin a hrilta a ti chuan Major Konica chuan denala fa chu ron kap hlumin Major Konica chuan Vasily nge ni in a hria a biru na tang chuan aron chuak ta a ama ero chu Major Konica chu a chesualta Vasily chuan Major Konica chu a chaldara tak chuan ron kapin Major Konica sniper ro pui chu a thita ani